Sarthi pasal tha keijing ale dar huai pathum bungsom ni na ziak tu Jacob tu lot keijing a point zampui chu han thlek wangin tun ma zongai khan alo mel tha to jok ti po a mu thei nilo a mel thama ma to jok ani tin tun ma ang mai khan ain tatlat lo ti po a tha thei hunan nga miu lova an kalna tura hnial buai hau lovin sang chuan ata chuan zampui chu an liam pui ta ngalani pumpel kong an rebel hne boka tin anni hi lot lei khua piang le seilian anni ti khalo theng hin lovila keijinga le mangsa ya chongse ata chuding khomin keijinga chuan tlemte zongin min zui hau lovang an va in kan that vek don nia an chau chuania an chau chuangin an du chu kan penge turaniang ativeta keijinga le mangsa ya chongse ata chuan mun rem deuh an zonga reilova an pathum tombo na lai tur chu an humai boka an nun pum nun chanzirna na mang an nia an ma athil thleng theile thleng tur chu enge ani an thaching hle ome an be sei angero chuan an ron lang mai ri bik lo tlat khochunga ero an buai nuai ani bera tlangwal te lalmuala an ding khom laya an tam tham hle mai lo lama enge mo chen an liam to chungin zarwal te meu an la om cheu mai lalle a chung te poin tur thana an ei towa reilova zia vele mai to bokin lal thang du la chuan a khon bol le pasal thama ani kha zui an ngayang chuti maya kan chuani zongin thilpoi tak kan ti na niang film khurula kan that ngai turani atita ruam man na siam chun zom zungin tlangwal somnga anin ruat chun zom taboka an pasal thate panhi chuan ron hovin an landan maya engruam man nange an nei hriat ani lo an man mo vut lo te ero a hriat theya chuan an film khur tok hle ti po ati chiang ani keijinga chuan hela chonu herani der towa kan thian te chu hlatak an kal to in karinga chortu an chuasan hial to mai thei sin bin kavat chuakanga inom na hian in lo om reng don nia atia a chuak zui ngal bok akal zela thuero kalatum lo a thian te hlat adu lo ani pakhat akianga thingkung sanga chuan lon ta zokin a film khur hle bok reilova an mani ron zui tu te chu a hmutangei mai rang taka chuk thale in a thian te om na lama chuan a kal le ta ani sortui hian khoilam pasal thange an chalu ti hriat ani lova tin heng hun lai hian khual thang pasal tha te hi an hluem maya an kholama pem lut turin an in som ve na sa thin hle ti kha lo hreta ila heng pasal tha pani te po hi keijinga te om lo hlana lal thang dulan alo chalu ani ti po chiang han soi thui de wila katia keijinga te zobok kholama atir liam kha arua manna zinga pakhat thovania zobok lam hian fungkidang lam tak kha an kolani ti lal thang dula hian a hra chiang hle atlangwal terol rala chaturin hun engemaw chen kalta khan atir liam towa an lo cheru zau nge to ni keijinga te liam tak nuwa khan khual pasal tha a chalu ta anni hi tu tenge anni chi ama po hian a soi du lo nge an trong tam lo hle a zaidam takero anni chi alo ti an mela po alang chuak hil ome ti chuan chung a pasal tha pani tele atlangwal engemaw za te chu lo tleilama kalin keijinga chin anzir chiang masate te a van duai thak takin sel zampui khan keijinga chu athian thaber ani thin thu te adam thatle that lo te lo zot luamin khualte laka hoi hom alo chua sortui pasal tha pakhat zo khan zampui chu keijinga tan mi hlutakani aring thiam ngal mai boka alo mel tha em kherto bok nen zampui chu an ru chuak ta ani heng pasal tha pani te hian ruam manna an siam fu thei hle maya kong engkima in thlopin an in thurual tha hle a hei hian an chet ati fu zel zong ani ri e keijinga chuan a thian te hne na zoi sa phian khaile
ngaltlat mual nun san kan zir ang chia khan chet kan thong tu ma zualo tur atia engma soi to lovin in hlat si lo hian an kal dar ta an thian te chin an hre phavek tur ani an vai mai chuan thingkung a lon ta bokin melma lam lo lan hun si an ngai chang ta ani chortui tlangwal te chu an valu pa chu an ron hruai ta zokin an khual pasal tha te ero alai lum chu in an tlangwal te zinga chuan an bi bo dai maya tin an man mo lu tuk lem lo lo tlei an pan an ring sa atul tak le lo tlei khua chu nuai chimi nga lo an tumani ber mai ke zinga te om na kiang an thleng nai to tia valu pa chu a handing tata khaile lo ngai thavek tu kan lal fa pa phatsan tu hian lo tlei an kho chuana hi an pan nge yarin oma mundang pantur an nei om kan hrelo lo tlei po kan lu chilang tuna tak hi chuan thui tak an kal to inarin oma nakzan hian kho chung an lut vel mai thei ke ni ero man mo si lovin kan kal zelanga chole ro thiang lo khuwa kan hual chuwa kanga ti chuan tlan che thei lo wa siamin khuwa kan lu chil don ani atilang langa keijing achu nui sukin lo nai vat ulatinia lo ti in chortui lamero an choldat nuwa muang marin an ron chuak le ta ani khuwa thim chul to a keijing atepo an in ring pan to hle valu pa chuan maron hruain akianga tlangwal pathum lai an ron kal ve boka ti chuan chortui kho chung mai ni lo daya tang point alahla lo hle a an thla lamuang hle ni keijing chuan a om na ron nai pheimek tu ta chu uluk ta kalo thlir reng to in achema hum nge to hle mai valu pa te po chu ron nai zelin an thu soi po keijing chuan a hret chiang thei to a midangin an ron zui ve ti angai chang ani masruai ti taka midang ai chuan an ron fal dewa tin nubi de uro aron kal an ni awangin leilam an bi le zau zawa chunglama an mel malam an omani ti an ngai tu achang to lo ani ma na keijing chu thingkung zara tanga uai thla in ake pani ero thing zara chuan alada thung valu patuk zial chu tham sak thutin a ngonga chok sak zoka chuta rang taka vir thazuain tlangwal pakhat chu uai thak pa khan alua chok sak le bok rang taka ding chuak le in chozong bok chuan achem avai phele fuwa a achema lak let le pa in tlangwal pakhat lading thil thleng mek makti mel taka lo meng ka hau bekzona achem a hloi pheya bengchenga siam main alu alak sak le tabok chutia achet chung chu arei lo hle a na thel ro azara tangin tlata sela le thlen thlang main keijing chuan chung mi ta chu athat man vekani ruang da son na huna nei lo thimlai a chu na tol liam le ngala nung dewaron kalte ro som rual zet an ni to thung ron ti phei bar hlomin khomi mong bor varit the cholim achak omsia an soi me kani mel hle keijing a point chat chua hunani ti asata ruang omnan ron thleng manani chuan chem chu na hun an nei don ti na ni a amabak lako taka chuan atal buai the ni ti in ria in thing phe na tang chuan chung tlangwal som rual zat te omna lama chuan do pheifua aruala tuna ero asir a thingzum ban rek tiavel lolet nga chu charin chung melma te chu apan pheita khani tlangwal masaber chu angong chok sakin asira lo om pakhat ngonga athingzum ken chu avit ta roi boka chortui tlangwal te po insiam rem man lo ma sela antol son duala chemero an chu man meulo keijing chuan a chem chu om zenei fe avai chuakin voi khatma avai thlon ei lo tlangwal pakhat ladam nunglama tolkir tumsia tukziala chuan potlokin a ngonga chem achuk tua chu chortui tlangwal ta chuan ron muve ta bokin anding chiang hlom hle mai melan hu chiang theilova chu ti rualin
an ma chuan an mel ma ading me kani ti ero an hre chiang hle thung ke zinga chuan thum chur hian in vai hian in thi vekang ti ngutin a ola chu avot rai maya a chempo chu apotol roya chu amma kong ko ya chuan atol liam ngal taya chuta hnung lama tang chuan zui ngal ro ron ti tuarin an chem phorin an ron zui ta ngala kong ko yan pel nuwa ero amma ai zongin chulai mun chu alo thim cha to zoka engman mulo ruang lo let ko kalte ero mu mai thei ni lo ma sela anom nge ani ti ero an hre thei thung chulai kong ko ya chuan ding dat lomin khual pasal tha chuan in sem darula zong ro khoya ma tlan chelo topang ron tile in thian ho deuh tur ni ngei te po chu in sem dar ta bokin chuero ke zinga du thu sa mani thung ni ma sela hun khora la tum lo awm na lampana tlangwal pangaron hnai mek te chu abiru na thing phe na tang chuan tlan chuak thutin awanai chil ngala achem vai chua thlon mol heklo le chung tlangwal te chuan chem hum ve bok ma sela ti theian nei lo an mani ron hnai thut tu an hu man chau tin mithi kholama an lo om dai to hi lo ni chulai hmuna chuan thisen abuak hian abua hi ani hot to zoka keiji nga ero thisana chua tampo le thisen chua chang na chuan akhat tula in sum theina chuan atlan bo san ta thutani ti hriat takin thoma dim hran to lo athlang dewa tlangwal som lai lo om khom te chu apan thalea anni po chuan an omna lampana ron phei mek chu an thian tha ani don lo ti an lo ring thiam mai an hriam te po chu nget ta ka lo hum ve bokin aron nai vele kalau sat lumang ti ril ru pu in an lo in ring to hlea ke zinga poron nai zelin lam ni vel chin adai dan toang tia ke zinga chu asir ko chaklama chuan atol chho hreta amma ai zonga rang le zualin chung tlangwal ta chu abo thuta lo in ring ve bok ma sela tu mai nan cheman vai chuak man me lo an vai chu ma in ke zinga chuan a sat lum man vekani ala du tok lo tuna tak chuan sanghal liam ang maya ko ham ani to zoka an mani ron zuya lot lei khopum nen lama nuai chimi ron tum tu te chu dimatum lo hle mai tin zangai na lamin ala ka hmuna chang to me ulo bok a mu theya piang chu nai ve zelin atol rem zung zunga khothimin buena asiam than lo bok nen atan chuan tha tur vekan ni maya sortui tlangwal te tanero mi pakhat chau tha tur ani sia chu chuan tal buai puita ani ber nung lama tangin mang saya le chong se te po an ron dok chuak puata tlan pel fuwa pa in an tlan pel tak te ero thole ngai to lo turin an tlu poka an taksa in le den tur ang aden fel ma in mithi kholam an lo pan fel der to bok khual pasal tha pani te chu in melton ralin mun himlaya chuan an tol bo ta daya sortui tlangwal te po tuibur muam da chung zet keizinga te hovin an hanchin phartak nuwa chuan som lo liam daman om to lo keizinga chuan a thian te chu sava ramdan manga han ko khomin a om na lama chong se ale mang saya te chu an ron phei ve ta boka in matona dingin chung tlangwal te po chuan an ma athisenin abual hu zui to loading pathum te chu an pu thei to a an palian na samai bok si nen lau takte hian an lau to ni mang saya chuan zanin chumi thikholama zanria in bar maya ngai do na ni hi zui hau lo tur in zui ani hi mole atilang langa tlangwal pakhat chuan tu tenge kan ni in shelovem ni konbol fapate kan ni hi itong kam film khurro sapo takhian alaron ti rama mang saya bok chuan inu le pa te ka shelove uinge aran ni ka shelo bok in chau chua hian atopin thleng vengam don lom ni lo ti mai in ke zinga thung chuan mi pa ta tual chaina mun hi thuwa soifel the ni ngai lo fe tin malama chuan adok phei fuwa
chung tlangwal te po chuan keizinga chu lo thang nge an tum ve ni ngai tur ani an chem an lo hum chuak ve hloma chong se a chet tum chu mang saya chuan lo dangin ngoite muna mi thlir jok te ang lo ti in anui khi suka re ani lo mang saya chu ron tong chuak lein khala an soi thin ai hniara chu nep te I han che tak tak khajong I chem vai chua khanang ma vek khan I lo dang man le do ne mo kalo ti mai asin beile tum che po anang point ka helo arai lo lula ye mai atia keizinga churon pan phein keizinga chuan lupakhat hi alo khai fartluk tluka alu khai chu chiang takamel tlok tlokin in thivekang ala top lo anu am don sau zo kani ti in alu khai fartluk tluk chu abemol mola zong se apo chu na thian pa te atanga a hriat to thlasik tum so me mo chau hun alaman pui lo ni to ma sela a hlau de wani zoi sapian rang chuan ata kan zui to mai donem ni atia keizinga chuan nilove lovaki ro khuwa kalu don sortui hian tu poinge an soiti an hriat angai ti in malam pan chuan akal ta ngala song se chuan mang saya chumel rulin engtin nge ni don kan zui donem atia mang saya la chuan nu isuk pa hian athu soi chu hriat kha tha chuak tran ve don chawlo mo tha za po la re lo kati ti in keizinga chuan acha chuak ve ta ngala song se apo chuan du thlan tur dang nei bik hek lo le a zui ve ta ngota an liam tak nuwa an pia deuh thim lai atang chuan khual pasal tha pani te churon cha chuak ve ta chawin pakhat jok chuan moite kha mishing ni point ka hello ako chunga khan ram huai an omaningan mai kati in malbe ni don ta sela sem voi khat ka vai chu chungin voi tam min than man nge don ani khale atia pakhat jok chuan artal dan chi khat chi awm hleine atia salti chuar nangin engemo tak hi angai tua pasal tha pakhat jok chuan a thian pa chumel rulin artal dan chi khat chawam lo ma sela tal lo tumila kan che fu jok mai thei sortui tlangwal te din hun hi tuna tak chuan ka olo bertrum ani hielin karing atita keizinga te po in betolo vakal zelin sortui chuan eng an thete thut ni mo ralveng an lo in da vea ni ma sela chung te hlei chu keizinga thin tiur tu an ni ta zel maya nga khotla ya tum than lo ralvenga mu rualin atlan koi zoka silai ron puak ve bok ma sela fu anei lo silai voi ni an me pu anua chung ralveng panga te chuan an hriam choin keizinga chu an ron pan ve ta ron tlan phein keizinga chuan tlangwal hmasa berin sa aron tumna chu lokun hiam sanin akaiza acha saka a chempo a malama ron tlan phei mek nak nem zona vai phefua in asir dinglama atol phei zawa alu chunga chem ron phefua po chunga isak om po in alanglo pakhatin chem aron vai thlon ti hria in siam remle atumlai takin keizinga chuan chu tlangwal lu chu achuk sa ralveng tan dan man ngai na awm lo chu tiang zel chuan chung ralveng panga zet te chumit khapkar tak mevin athat fai veka malam pan phei zelin kot chua chuan adinga ralveng pakhat lu chu la khai fartluk tukin tuna zet chuan ram huai zol farsei thu soi athleng dik chodon ang ta le mai keizinga hi anu anga angai bel koti khan sortui huat na tin reng athin lunga tu sakin pasal tha shat ota thung chuan pasal thadik tak nung azui theinan thei top achua ve boka chumdum le ni chuak in kara seilianin tuna takhi chuan chumdumin athin lunga thla azar me kani thisen chakin atui hal huama in sumtum na nei ran lo akum chirala tam lova tuna takhi chuan sarthi pasal tha ti hming choi tir to ma sela ami ziale khosa zia pasal tha zia alakai me ulo chutia na in angai tu ala toi hle a athin lung thunun thei turin apal tlang ala tle me matin ni heti mek lai hian chor tuilal in aero lal le khon bol te chu an thu khom lai hloma
kon bol pakhat chuan kan zanin thil thleng zet chumak ka ti hle mai ati chuak hiela pakhat chuan ayang chu mo lo ti in kon bol chuan thli hi mole sar thli ani ti hai thu om su pon va chuang mala thli thovuk vuk so alum hau lova avot hau lo bok maktakani tirila min tham er mai ka ti atia chuti lai tak chun ralven buk lama silai chumni zet in hlat lo taka puak thom an hreta khania an ding marzok loma lal thang du lame upo ameng phel phang mai khon bol pakhat chuan sar thli pasal thapoi kan soyani kan thi vek nge yang le atia lal thang du la chuan tlang au pa chu au tuarin ka tlangwal zong zong lal muala ko khom ngal ro atia keizinga po chuan lu pakhat lakhai fartluk lukin khochung lam athlir meka lenglen hun apel hreto me tlangwal enge moza lal in lampana chuak khom te po chu amu thei towa akianga mang saya te pani po chu ronding ve ta bokin mang saya chuan tha vek turi ti le ikaiza karon venganga tlan chiat tur iti le i hnu karon dolang ati tangata song saya ero alangoi reng thung lal muala tlangwal an kim ta mo ti in lau thang du la chuan tlangwal zarwal vel tur kha dai lam panin tlan ngal ula midang zong ero lal muala omang cheu tuna kal ngal ro atia heti hun lai hian lo lama an riak ngai me ulova salan ne emo boy an nei chuan an ria tir ve chau thina ni langin an fe mai thina kho chunga po tlangwal an thanem hle in zaru khuazet ni in khata tlangwal pathum angzel om tura ngai ta ila an tlem chedon lo hle ti a hriat thei ome pa mei chung ku te chu om ve bok ma sela fanei lama anin elta emoti mai turin an mal som don na chu ti top an tum ngai lovani mang saya chuan tlangwal zarwal zet tur an lampana ron tlan thalop hlop te chu amua engtin nge ni don han ti supin keizinga chuan incham hum het ro tia lo changin adingka kha alulak chu choi kangin mai chana tlangwal i thian te hian an ron sui thuayang che imal hau lovang ti na nui khisunga arap om hle bok tlangwal pakhat ron tlan chakfal deuh chuan kot chu alo ding pathum te chu aron hmu theya tu tenge an ni ero a hre mai bik lo chu tlangwal chuan kha tu tenge ni a han tia mang saya chuan saya mang saya kaninga ye angam fa chu lo hnai ula han ti in keizinga chuan engma soi to lo malama dok chuak puatin chu tlangwal po chu atlan pel fuwa a chu ti rualin chu tlangwal lu chu chem hriam taka chok ti hriat takin muang changin alu chu leya atlathum dupa mang saya le chong se ate panhi po chuan an thiana chu an na zong zong thotir bik an tum lo keizinga chuan matiamin chung tlangwal om zenei lo takaron tlan thabuan buan te chu achem chuan avai thlep zok zoka chawa hello thisen chuak chuan chakna apethar zelta emoti mai tur hi ani to zo tuna tak phei chuan atha tak tlangwal chem pakhat hlai hlep hlop chu avon lai nge kuta tanga chu sakin lalmual lampan chuan sarlam kai abe chho hi ani hot to ama ading zo reng anom lo mang sai le chong se te pani po an bang lo ding le veya virton zak zakin thaeng dul rui nuaya chung tlangwal tuai tir pathum ta chuan an thilti an chiang boka chet sualan tum lo hle mai keizinga chu malam pana dok chho fuwa in liam chete te ero anei ve ta zau zawa chuero choi ti tui tok lekan ni thung mang saya chuan tlangwal pakhat tlan chetur chu akianga lung chuan vom zuin khala van nei na chuan tlan san ta thut che ni mo tia au zuin lung chuan an hnung zanga takawa fuwa anang zui ala mang saya chuan dim hlek lo hian alua tan sak chun zoma chuta le keizinga po lalmual ton tira chuan dingin a mai tela chu thisen chuan abual khat vek toa a ma ding tlangwal
lalmual khata ding te chuan keijing a chumel ron thup hlomin nunglama antol shat ti po thlaeng dul rui hnuaiah chuan a hmuh thei keijing a chuan ring takin lalthang dula kharon chuak ro se a han tia lalthang dula thung chuan a lei ka do sa na tanga lo thlirin engma a soingam lo keijing a bok chuan lalthang dula chu reilofa awa hmuin a chempui chuan a kok tawa a hei hi lo thero tuna tang chuan chhortui hi ka do tawng min zui le duna ila nei chewani zongin itlangwal te zong hian an toranga yanga nangero rong takin ithiang le pekom le ni zongin angoi data chuta pen khat malama han penin chhortui tlangwal te po chu hnunglama an tol duala an ma ding palian takle pian trodik thar mai chhortui muan tu lani turemo an ti chu mishing ni poin an humeu tolo keijing a bok chuan asir dewalu pakhat lolet nga chu han charin thiana in lal chuan I chung te alo en kol sak don hau si lo chea I khongai thlak hle mai ti ina bele ta chung te hlei chu chhortui tlangwal te chuan rap thlak an tia keijing a chuan ala du tok lo alu ken chu lalmual lama chuan vor phein in thivek don ati thum bula che chuale atum lai takin lalthang dula kianga ama hring tunu lalnu tar tak ni to sel hangi chu ronding chuakin fialu tuklo hian tunga buena siam aron tia thom re lai tak alo ni kher bok nen keijing a po chu nanu rol chu a hre theya chuta ding marazokin thlaengin achun hnuaya a hring tunu sel hangi chu awa muta lalnu po chuan afa pa chu ron en ve bokin amita fia tolo awangin tunge ani aron hlemai lo keijing a ero anu a hmu hnua har chuak hlol ang hrim hian amit meng te po chu a in thlak ta thuaya anu chu thlek dawin ama hriat tok lakhian kanu poikati hle mai ati supa chuta le hoi to hlek lo hian kot chualam panin akalta ani lalthang dula chuan ring fashan hian zui ula than ngal ro ron ti ve bok ma sela chhortui tlangwal te chu tu ma che chuak anom lo an din na hmuna chuan ngoi rengin an ding hloma se tuman om ei lo an ma a ading chu an hlau mai ni to lovin an ngai sang ti zoka tlangwal pakhat chuan kha mi hring khama chonai chuan mei chefa a pian po ka thlang zong nge yang tin athu soi chu zoi hle ma sela chulai hmuna om tam zok te chuan an hre phatho ome lalthang dula po chu thin rim takin in chung lama chuan alu ta daya chuta khon bol pakhat chuan tlangwal te lakal dar lo ula nakin dewa ruangin seng hoi don nia atita mangsa ya te panhi po chuan keijing a chu zui vele ta bokin kot chua an pel hnuwa mangsa ya chuan minlaron zuin ringem atia keijing a chuan dam da phian an pe karing ri lo atia chong se a thung chuan in lo chikem khang khual pasal tha ta khamu turan om hau lo nia phim khur hle kan nga ya ni min lo le chan khiawang ti karing hlel lo atia keijing a chuan chu wang chuan kong kan thla kang buena kan pumpel to ang lalthang du la hian poi kholam panin mi tu emo ama mo dona kaparo hlu akhom mangin khoilam pasal tha tu te emo amin le nge yanga ache chuak harlovang chu wangin keini hian kan local khal angai don ani chumi ma chuan lo tleilam kan pan photanga dule lo tle atangin triau lui chu kan pan to mai don nia ati tak nuwa ero engma soi to lovin keijing a chu an zui ta zela keijing a tepo atu lenglen ar khuan nu vela lo tlei chu an thleng don ta chutian kalmek lai chun mang saya chu ding datin sola kan sang chuna chu enge tiatum sotia hriam nena atei vut mai hanti in keijing a po chu angai tuana tang chuan a har chuak zoka pan nai ta zelin sang chuan a po chuan a thian te chu lo muthuaya mang saya bok chuan khala enga khati tei vut mai ithin tirim tuan omani em lo mo hanti in sang chuan a thung chuan in ruang hlom tla kala omang em ti ngai tu in kalo in sang phek vel ani hi
lalina ngak lel na sa to mai chuania atia lalin lampanin an chuak ta ani keijing aril ru athar hlea nu ang maya a en thin bel ko ti chu amit thla lo langin alunga leng thar hle bok karlova kholian nimol hek lo le lalin po chuan chuang kai ta pasal tha shat ota chuan keijing a chu lo din chilin shat otala pate chelo tak alo ni vele zel bok nen keijing a me upo ama rual seilian tu shat otala ka chuan ading ngoi renga nuelama bi deuh tlat bok shat ota chuan khale chen nun chan ka zirtir chea ka rual chea engwangin nge ka rual seilen lo dan hlira inaute ho I hruai tak mai inun hi I hlut lo ani mai thei nima sela midang tan eng tiang chi a hlu nge ani I thei ngil tayam ni nangang hi an piang zen zen lo kum zabidana voi khat in piang tro ka ni I thil ti tura I hlo chamani chuan enge thleng tur I riem ti in alo an khum ta rep maya keijing a po angoi reng ataksa chu thikhar chuan labo khir iarin pasal thale lal lo ni ta shat ota bok chuan tun china thiliti donin thisen chualo zong zelin ingai tu na seng tong che khang tlangwal I tha tak zong zong te kha an du reng wangaron chu kan ni lo khoilai chung ko emotan chuan an in nga na te an ni ti riem pasal tha chuan a hun lova chem a choi mai ngai lova a choi to an ero chuan a top thlingina be thin nangma chou tu satliela ka che thotum to suang che bo huna oma tol huna om ngai atilea keijing a chuan zan kalta maya thil thleng chu engtin nge pasal tha hian a hriat thei ti angai tu ani pasal tha rat ota chuan anu pui chu zanria buat sai sak turin a hrila keijing a te po kil khata thungoi reng hlomin khon bol te chuan an ngai dan le an hun ton mek te chu lo soi ve bokin zanria keijing a te po chuan an bar ta zanria bar khama lal rat ota chu ding chuakin khaile hela ka fa palo ho towa ani hi in hriat angin ka hrual seilen ania tin a thian te po hi ka hrual seilen an ni bok lo thlon mai maya ka hun ka khora lang ti hi ka hlau ani keni khuwa chu in hriat angin in som nga lo liam ading lova khodang laka chun kan te fal nalani ti in hriat angai tun hun hi soi chuana hun tha nin ka ria ngun takin in lo ngai thladon nia ti in angoi zui data o han thian zui khar kharin shat ota bok chuan ke khum pasal tha te kha ahun laina na kha chuan kan minga thang moi hle maya kan top tak danero in hrian hnu ani kha ke po ram hnuaya khosa zuin kho chung lu tum le na po ka nei to lo chutiaram hnuaya ka khosak lai chuan tum kha churam huai zol pitar hian minron pante nola zem na kemo khamun khadu po ni ila ka chua san theilo ani ber ri artui la an soyang mai hiania kha pitar kha engtin nge aron lu ka se haulo ani chuan khamuna tanga min hruai chua tuemonun chan zirtira hrual seilian turin minron tita ke point kan hial than lo kalai mun chua san theina tur ani chuan poi ka tilem lo ti chuan chua katum ta ani nima sela kan la chua san thei chuang lo ram huai zol khan athiam thil engemoti in azol ta bia katuma atheilo lo chamina ma chuan akir le ta ani chutia ram huai zol aron lan tak nu reilova ka zan mu manga hian la sinula nen kanin kom ta ani chuan keijing a hi hrual seilian turin mintita ani lo tlei pasal tha vom tuka kha kaom na muna khan aron kal thina ani ero la si zol ania har sarna nei san lo ti chuan vom tuka chuan min hruai chuak ta ani la sinula khan dar huai pathum chungchang chu kamang lama khan min hrila heng dar huai pathum tenen hi chuan thil tam tak ati the ani ome ram huai zol ho hian an nei tur ani lo ti min hrila an kol kimani ngat zongin poirap thak tak thleng tur aom don ni na soibok ahun lai khan eng anga poimo nge ani kha ka helo ti chuan lalkani tak nuwa kamang lama abok la si khan min lo mule a dar huai te chu chhor tuilalin akol tak thu asoyani
chortui lamin an kol kim the ani chuan chortui chuan runan tok thuayang tin mi pakhat chungchang a soile a ming chu zatin manga ni ani chu keijing ang thova mi bik ni in ama ading zo reng an omlo tur thu a soyani atia mang saya chuan lo pot zatin kapa isoi tak zatin manga kha ke point kamit nge in kamua hei kanjinga puiro hian avor pharvelani alan dan maya kha chuan ke point kadu tokin cover thenge yang pian dikthar thor tak mayani chuti rualin in soyang em hi zong ani karing lo atia lalrat ota chuan makti mel fe hian eng ai soi zatin manga chu keijinga hian adu tokin a voritiam ni atia mang saya chuan in chuan mel fe hian kamit chuan ka hmulo na in avor leti ero khotual mi te soi ka riani atia chuta zafaran hian lalrat ota chu anui ta chiam maya akhon bol tele in chunga om zong zong chuan makti takin antliron thupani keijinga po bang chuang lo makti em hian lal chu amel tloka chuta rat otanui lai chu top chatin mang saya chu amel tloka saya in shachelani ngoi teu ka be seile rin dan ai da in he zatin manga hi anveng him mai kati tha aolai don lo leti ka remai atia keijinga chuan kapa siati nei ani chuan tun hun hi soi chua hun rem chang takani alo tia lalrat otapo chuan zatin manga in ti chu chiang takin in hmuem atia keijinga chuan o hmue ke aya chianga hmu an tam kherin karing lo alo ti maya shat ota chuan bana kutsuka neyem atia keijinga po chuan bung mut pa in o neye aban veilama hai rual lo kutsuk anei nge ye atia mang saya chuan ring lutuk lo hian khamo ihan nui tharoka zinga hian du thalina vora in hlau em mai chu ni siale alo ti man moa lal chuan ron shepa in saya amakte fo vemo in zatin manga soi chu zal manga zo kani nge don chu zatin manga dik tak zok chuan akut aban ding lama zo kani kut chu kanai ram huai zol hovin an bum chawani chu lasi ho soi manga kha zatin manga kha tuna hian zal manga ti ming choin me thai fa ani nge oi pasal tharo pui fa pa ni in an sheveka chong hoi pasal tha nita in kasia aming takero ka sha thei mai lo apa chu bel rolal sukliana hian athatani ome lusei huan na athin lunga anau pante ta tanga tu sakni in helam tlang dung hi alaron pan ngei po in karing atia ngoi zui data chuta khon bol pakhat churon tong chuak vele in tia han ti chinge monitor le sortuila pun ngam ani to don hau lova atia lalrat ota chun lo pot satin thil dang pakhata om chu lasi ho point an soi chuak du lo nge an mani khap tu an chunga leng ala omani ome he zatin manga hi lusei thate zinga mi ani ti ero an soya chumi omzi ani ta chu apa nia asia thi apa ni lovin apa dik tak po lusei rama hian a omani ome atia chuta keizinga chu in ngai tu buai devin ading hluaya avei tuak ta seka omdan danglam ta thut chu makti takalo mel he holomin reilova lal chuan keijing hanti deu thotin keizinga po ading mar zota ama anlo thlir reng tia hriat chuan azialo hle mai ti na thule maya lal chuan hriat engemaw tak zong inei ani han soite atidam dapa keizinga chuan karin thu mai zong ani na I thu soitak te kha adikani ngat zongin zatin mangani isoi hring tupa chu ka hre thein karing atita midang te chuan hriat bel chak ti hriat takin keizinga chu anmel deuh he o hloma keizinga po chu ding chuak ta nge in an vaya ma chuan zatin manga pa ni thei om chun chu lal thang du la hiani ati chuak ta makti mel fe hian an lo mel hloma lal that ota chuan chu engtin ngei rin thei zelini om ti nem ni atia a oi chialo ti po a mela chuan alang chuak hialani keizinga chuan adik nge yang
akum borvel ka chut hian adik ngai turani ka u khian atlang waltira me che mangai tak ane ni ome a mingero asoidu chialo chunu la laka chun fa alo nei ti ka u mak thanga hne na tangin ka hrelea chuwa fa pa chulal thang du la chuan azong ta ni a me che mangai po chu azong tel bok anni zon mu adu wangin heng dar huai te hi amamo ta ani kanin kara chiat chhotak dan bulber po ani tareng bok hun masalama khan in huan na kan nei haulo ruam man na dal katumta ka ero kan in mil thei talo ani ber atia khon bol pakhat chuan dar huai pathum nein afa pa chu zong chuak ta sela chuta chuan buaina inei covering si lo ve loti in keijinga chuan nilove chulama nilo dar huai pathum le fungki pakhat tin poi lalro pui khan manga tha kal zel thisen an mamota ni lal khan manga chu dar huai an siam theina na sul sutu ani tila dik berang athala kal zel te zinga zeding om chun pakhat chi anom towa chu chulal tin khara ani ta ni lal tin khara chu in hriat thiam dan turin koilia kholalani ani khian fanu mel thata ka nei nge nge a van duai thak takin fanu dang anei tolofa tin ala thiang lim kherang em pheizong ka hrelo kinula khi amamo don ti lal thang du la hian a hra chiang hle tin anru chuwa kemo ani ngat zongin luseile room zial ho in kar chu siam that le thei ani to kherlovang chuti ani chuan thi sen tam tak ala luanga nga in dona chuakang simle mar in dona ang mai zong ani to lovang van duai thak takin lusei ho kanin ngei lo em ema room zial ho ero asiruk lain anron thok chuak thumang ti chuan van nei na chu kan mamo to hle don ti na ni ber chu atita a mang saya chuan zoi sup hian van nei na chu atam lama pianga atang mai thin ani lovem ni loti in lalsat ota chuan mang saya chu mel rula lal chuan ani na chin po om thei mai thei ngoi takte isoi manga thil hriat chu ka nei zok mai kati kala sinula khan thil pakhat soi anei takasin hezatin manga hi keijing anen hian thisen zom ani tur thu asoi take engtin nge ka theng hil thei jok atia khon bol tong mo ve tak kol sata anti mai chulo tong chuak ve bokin chuti ani zongin lal thang du la hian ala hre hau lo ti na ni ya zatin manga po hian apa dik takhi ala hre lo ti na ni heng misual pani te hi an thok du na ni zongin an hlawom dun hleang kini khuwa po tu na tang chuan an mel malian berle an kong dal thei om chun ni in min mu to dona chuti ani chuan kan him to kherin karing lo ati chuai raya mang saya chu lo in rol ve bokin kapu lungai mata che an pa fa hian kan in do tir don ani ti chuan langlo lama tangin ke ni kan in rol vele chianga eng tiang point chu dar huai chu lo mang te reng po ni sela an panian thi huna chuan eng kim kan siam thale theyang chu atia lalrat ota chunui khisukin saite ithluwa ka hian sadai e khoro chau lo thil dang po alom venge ni don hile atia kejinga po chuan chuti ani chuan engma tilovin kan lo ngai chang ri don tina ni mela thil kalfu lo om ve thei tho ti ero kan hriat tlana ngai lal thang du la hian atum angin afa padik takhi azong chuak thei ani ngat chuan mifing tak alo ni kher bok nen afa pa hi athu hnuaya ada thei nge in karing sor tuilal kuta hian a omre in karing haulo chutia thisen zom kan lo ni ani ngat phei chuan sor tuilal ala ni nge yang ti po rin thiam thei ani zobok lama fungki ngai vena kan chu angai don ani fungki kan nei thei ani ngat chuan afa pa ala hra chuak mai don bik lova chuti chung chuan zatin manga telam hian sor tui anron bitum chat don bok nen eng ti zong point kan chan ala thatluang zel ti na ani thei bok atia an vai mai chuan ngoi thap hlomin khuawang kalai ang mai ani mang saya bok churon tong chuak lein fungki kan kolani ngat zongin lo tlei chu asirukla aron thok chuakin in tia kan soive thin te chu mei wapa anron chantir nge yang heta sar thli pasal tha awm ti an hriat to mi wangle
iche dan an lo hriat to boka wangin mol taka an ron che churing buai lo loila monglang kunga birung nen danglam na om chuangin ka hrelo ka soitawngin van nei na hi atam lam zela ani atran thin ni keizinga hian ngen mu alo dong hlawani pheichuan kan chan chuan mai an chan po atluk to lovanga khochung nu nau Peter le putar te chunung changmoi zirtirin nitin anron that vek bokang atia lalsat ota thung chuan saite engtiklai atang khan nge ilofim khurve tak le ti na mel wanga mangsaya me point soitur a hai cham ta hle lalsat ota chuan fungki chulak chua kan tumang lo tlei khuan ilovin khom lo ming choin fungki chu arukin kan ru chuak don ani sortuilamin anron zui huna po lo tlei nilovin khodang khom lo anjong don ani chuti hun chung chuan ruam man na kan siam fel dai tong khothar kan lo zuan fel vek to don ani chuti mai chuan min ron zong chua khau lovang ati ve ta chuta ero mangsaya chu nui khi thu in akianga thungoi reng chongseya chu angok ruzawa chongseya in sum zo lo po chu napdok zokanui chuak thutin sang chuan ale ngun do po in sum thei anom to lo kon bolte ero sathiam lo takin an lo khive thu loma chongseya napdok ba khan nui zatur thil dangan thelo keizinga chuan chiana ngai dan kha alan dan maya chuan ani mel view maya nima sela pasal thaton sian nga lal kan nei miu maya anin ruam man na alo nei fel vek toa heti ani chuan nak tiplama zo bok chu kan pan mai don nia kan nga re chuan sortuilamin min makhal ve thei don tlat min lo mu palani phei chuan kan rem ruat na ta chu thian pasaya ngai dan ang maya tangkai mel tak man tlak silova kan chu mai don ti na ni atita zana rei tak nuwa mutlam antin tuata lalsat ota hian nupui chu nei ve to bok ma sela fa ero ala nei bik lovani atuk lama an siam te an endik loma lalsat ota poin an siam te chu endik sakle vek lomin in vai hian siam thar in mamoni van duai thak takin minaran in nilo hlau maya mi pakhat aya tam in machon angai changa tam to donani tuna tang chuan lo tlei mi le sa in ni to hei lo mun dang in nei to lo ke ni la in som nga lo liam om lo na khuwa ania chuwangin chempui in kol sa ba ka engemo in kut veilama in mantel theitur in mamoti na ni in duang chi siam in lo zong don nia atia sang chuan a chuan ke ralrama hi chuan siam ni chelekhi ka khordon tlatin ka sia min ti bahla mai mayang ti ka hlawani lo ti in mangsaya chuan pani han hum chu adana dang don hle mai kan khorlo ani zongin kan tha a hlok le don ti na ni phot maya ti in chalchuar mevin eng siam chunge aken belang ti angai tua keizinga po ain ngai tua buai hle chun zom zel tur